ole thil changkai ve tak pakhat tam tak chuan an hre to anga maro chu hre lo le la hmang thiam lo tam tak kan la om ni na langa chu ATM buta ATM card keng kher lo poisa lak chu dan ol sam le changkai tak ania chu kan sei don ani har salawa ol sam em ma maro chu kan sei main a that pik na claim zong han sei taila sabera chuan excess debit om ve lawani excess debit chu ATM card manga poisa kan lak hian thlakata voili item kan lak chuan poisa kan choi thin ani chu kan account na loin kat thin ani chu ATM card tel lawa kan lak chuan choi kha ngai ve lawa tha em ani tin kan thian te mo kan chung te ATM buta poisa min lak sak tura kan cha donin kan ATM card kan tira kan ATM pin rit kher kha angai to lawani tin khoi hmuna po mila ATM card lo keng rem chang lo po ni la ka phone ka ken chuan ATM buta poisa kala zung thei tin ATM card ken se langai to lawa zin na te po chu chuan wallet le purse te ti thola tin abo kha lom lo bokani chuwang chuan atangkai khop maya ati dan kan sei don ani ama saberin yeno light application angai chu nei lo chuan play store atangin download mai turania yeno light kan hongam yeno light SBI tinia kan honganga kan loginang heta hian internet banking ti to chuan internet banking kan username le kan password khaman mai turani login nan hian maro chu internet banking la ti lo chuan hemi application download zo hian ATM card mangkhan ATM number mangkhan at in register thaya aul sama har sami lawa application hi download tin ti khan alo lang zela ti thiam lo tan po link kalau danga description lama chum en chung chuan ol sam dewin kanin register thei thawani ti kha lo setaila chuan internet banking ti to tane ro chuan kan username le password mangin kan login ang kan login don meka screen hi a record ve thei lawa alo thim dona kan login ka type chung hian khan kan login ta a kan login chi khan yeno cache ti lo ta ni headline display dan hi ai nang vek lawa thena chuan hetiang lo deuh te hian in a screen kharon om mai theya home page sakha maro chu yeno cache ti kha zon top mai turania ka phone a chuan hei alai velam panga hi om ta ni yeno cache ti chuan request yeno cache kan click leang ti khan account number account pani pathum te ilo neya ilo register chuan khoi ber nge ti kha i select anga elo lang ta a ti chuan lak chhuwa du zat enter amount to withdraw sanga ka lo ti ta ni chuan ka submit ang ti chuan hey please create a 6-digit yeno cache pin for cardless transaction tinita a chu digit ruk pin tur kha siam don ta ni number lir paruk hriat tur kha chin che tur kha thengil mai tur ni lo kan submit ang ti chuan I accept confirm kan ti anga ti khana zawni maya okay ti chuan phone a SMS in transaction ID ron thleng le don ta ni chu poimo thel ta ni transaction ID ron thlengang tuna ron thleng che ta a ka transaction ID chu hei lo lang ta ni digit khi ni ta a ti chuan khami 6-digit pin ke man ka du tak ka chut le transaction ID SMS ron thleng digit ruk tho kha chin chiangai ta a ti chuan ATM buta kan kalanga ATM screen a khan a monitor screen a khan atlang puin ding lam sir hnuai lama a side le lama te pom mai the kha ka kalton zin a chun ding lam sir hnuai lama yano cache ti lo inject ta ni
chu amu thei ve ka chiang takin alanga touch screen ani chuan khami eno case kha kan zu to changa touch screen alo ni lo pon a sira khami kha noi bera om chuan a noi bera button noi ber kha kan metanga chuan kan transaction ID SMS alo thleng kan chuanga kan poisa lak tur zat kan chuanga heta kan vat request ang za chi kha tuna khan cheng zanga ka request ha cheng zanga ka chuang chuan chumi zo 6 digit pin kema siam chopa kha ka chule anga ti chuan olsam takin ka tel mi loin poisa khala chuak mai don ani ti khan 6 pin pani mangin ani de ber chu pin pani mangin poisa khala so theta olsam me ma chu kan pin kan transaction ID te kha voi khata tan chi anuna wangin kan thian te kha sil mai la poi to lo ni ATM pin ang kha ni lawa ti dona piang in SMS thar kan dong zela chuwang chuan lo sema sela kan cha chin bak kha an mang thei chuang lawani ti kha hria turani tangka in apoi moi me ma chuan dar kali chunga dama ni khata cheng sing ni a draw theya chuan zona om thei chu lale man ta si lawila ti kha ni ta ni kha poisa kha kalau lale man lawe mo la khangai le lawe mo enge mo awangin lo la le lo taila ain kat don lo ni dar kali chunga kan lak lo chuan ti khan a thi to panga engma kan account a khan buai tur om lawa ain kat don chuang lawani chuwangin a him to ka SBI na an siam ani wangin a security port tha to kani chuwang chuan thil changkai takania in lo mang ve don nia